Kabial nu hlui thlai min ti buai thin bai Joanna tluang pui mar zau te kum tam taka liam to engtik kumber nge ka hreta lova ka extila ka soidik zok mai ome angai zong nu pui aruk san ril runa lutuk chu an bedroom a chuan aloin ok hlum mu nia kanin ngai zong ve thin ti hretu ka thian te dang chuan min hril chu min deng ve khop mai amai ro chu kanin ngai zon lo na rei to a enga vak ka ngai lo na chu a chan ka ngai tu khan ka khongai ve deu sangte ai no hlum na kum khat ani nuwa chuan ke po chuan phaya te le kha chu ka zir chhun zom le ta ka thian thar te nen nun hlimom takte nei in hun kan mang thina anuam ka ti khop mai zan khat chu kamu hin lai chu ti har tu omang hian ka har hlol maya kabulamu ka thian pa kanen chu alo mutui hle maya ahnara avoi ang thlor thlora kanrui chu ti za khop mai mutle ka tum chu kamu hil thei ta thak lawa enge chan ni tang le kanin let vela omzia chu om lawa ka har tul tul mai sia ka khumbula ka secret le mai tal chu lain ka tho chua ka kan hostel veranda chuan dak pain ka vain pakho tual mai enge mongai toin kain ngai to lungleng lek maya chuti hun chu jinglam dar ni ari to ome chutianga kain ngai to lai chuan kan hunglama chuan meiche o hian chiang em mai hian zualte tiamin ko tu ka hria e pain kan hunglam kan hoya tuma ka mu chuang lova kan klasa meichia pakhat ho ve tak mai sinai min fiam zia thin tu ni ringin enga wa ka ngai lova ka thil ngai tu lai ngai tu chhun zom na ka suang tu na ram chu ka let le a chutia kai ngai tu lai chuan chiang fel phak le a ai ring zok chuan zualte zuala miron ti le chu ka phudor mai le ka secret zuk lai chu ka thau chiang ngei maya rang dewin hnulam chu ka hoya tungei ni engwanga min ko sek ngei ni lo chuak te kan ti tuara ma se tuma min chho tu reng chunom lova are hena re tlok tok mai ni ka secret zu zo chu kan ruma chuan lu le kan tum chu ka ngonga hian kutvo de mai hit de mai hian miron beng ani chu keima chu ka za chuai maya ka mul thi de chu ading suang mai le ngala ka hoi pheya tuma mu ka nei chuang lova kan ruma ka lu tuma piang in chu kutvot le hit de mai chuan ka ngonga chuan aron tham thina mia tham pa chuan ka mul thi chu dinga ka mur le chuai thina ni voi thum vel chu tianga mia chai buai chu kaning ta deu ka hoi le ta tuma ka mu chuang lova ma se ka bulvel bo rok chu mak deuh mai na om dan chu ain thla ka alum uap deuh chur maya chu ti lai chuan ka vai thian ka ria pui omara chu ruma tangin man mo zatin ron tlan chuaka zualte ka hlau lu tu kharon tia ke chuan enge nia enge hlawa kan ti chu omara chuan tongba noi chung hian zung tura ka tho chuak i khum ka vain kha i khuma khan meiche pakhat samsei de umai lo thua ka hlau lu tu zun po zungam lovin karon chuaka ati tamai ani chu ke chu man mo de win ruma ka tlan lu ta khum ka vain chu tu man lo om lova ma se mak de min ka khuma chuan samzai sei de mai hi alo tla nok noi mai ni chu mak ka ti hle maya a thon bo min thong hle maya ka thian pa omara hne na chuan tuma hne na soilo turin ka cha ta tok mai ni a chan chu an hlau ka hlau wang zo ka ni chu tianga omara nen kan buai lai chuan ni po chu kho chak lama tang chuna ran eng tana kan buai na po chu re ta ma se class kal chungin ril dang chu min putil hlei thei lawa karil ruwa chuan tu mai chiang en yang le engwanga khatinga miron ti buai ngut nge niang le ti ringotin ka ngai tu na chu am buai hle maya zana lo nia kan ruma chuan omara nen chi mu kan nia omara chuan zana lo thleng le chu a mela chuan a hu phur hle ti hriata ama po chuan zualte kamungam to lowe thian dang te ruma kan riak mai dona muni le aron ti chuaka ke chuan nila lovea lausu kaumalom
i mule ni chuan min hril vat dawn nia ti chung rengin kan mu ta ni angai te bokin zinglam ta ni bor vela chia chuan ka har le ta pona ka chuak chu rang lutuk hian omara chu min zui chuak lea zualte kamu hil theimi lawania i chua don chuan ka chuak ve du keima in kom ngam bik lo haron tia kanui chu azalet ling zo kani pon varanda chuan ding chungin kan ti tia chu tianga thil engemo kan soila chuan kan room chhunga tang chuan kuchang homa room bang chum dup dupri chu kan hria omara chuan hlau nge mai ta hian lo omla ka va fiange ka ti poina om ngam bik lova ila ka tangin kom hla don lo ati bot mai sia hlau chung chuan mi chu azui le ta tho mai kan valu chu kan room chu a nok hian lo nok nuai maya kan zelai bu te chu chuata chuan alo tladar nuai maya chu tianga thom dim taka kan kaldun chu tianga thom dim taka kan kaldun threm lai chuan ka khumbul tu vera chuan meiche pakhat samsei de mai hian mi hi aron bi ka hmuwa keipo chu ka phu ve zok mai ka kat ve dor nge ni kain ti pau khawluya tungei ni engwanga min ti boi ngei ni kan ti chu nu chuan au pa ngai chuan zualte keima sang te ka ngai thin lu tuk chea karon tlo che nei hi anti tamai ni chu ke chuan kanin kom lai a mel that thei thin te reng nen drop berle sam thur buma ka ma aronin lan chu ka hlau ve dewa ka tha chu a khur tran ka tong ba trana sangte tuna yom danang kha chuan ka ma hian ronin lan lo la email pa ngai takha ronin lan jok la in komila ka thian pa omar ni lo ke ngei point ka hlau che lom ka ti chu animo ka ti palani ka hrelavani min ngai dam don nia ti paina bole ta dai maya ka boina hazo le ta chu ni mai chu ta tang chon zan tin mai chu chi dang dang sang te chu aroin lan thina ka thian pa omar la chu hlau thei em mai si a hlau chan po a mel rum lu tuk le asam thur por sep rup mai kha ani de bera a changin omara chu le lo chua khum thina ni ome ke point ka hlau lo bi ka ni lo wa ka hlau ve thawani ani na taka chuan a chan chu aroin lan donin aroin lan dan adang zi azela a chang le tu vera tangin aron bongwak lu ta a chang le bathroom atang ten aban te ti sein mi chu aron khoi thul ka hlau ve thawani amai ro chu ke ain omara chuna hlau jok ti ka hriata wangin ka hlauna chu ka tilang du lo zoka ka ngai tu le ta kanin ngai zon lai khan lukhum sen in pe ni ti ka hre chuaka chhun lama chuan min ti boi lo na chu zan lama mi aron ti thai don chuan ti thai ni chi asi lo hian mi hi aron rigrap masaji maya omara phe chuan a hlau ema wangin kan thian dang te ruma min ria san bok nen ngai zong hluite na thilin pek hi he tiang ani chuan ti boral ching emo ti ka ngai tu chuak nge a Mizoram lama ka chung te ka phona sang te in lukhum sem in pek chu engtin emo tiral dan lo ngai tu ateu arang lamin tin ka da na nen ka hrila kanu hena phei chuan engkim ka hril nge azan zonin kar khat lai chu min ti buai to a kar khat zan chi a chuan adar zat ngaya bok chuan sang te chu arin lan le ta ma se chu mi zan chuan mel pa ngai dewin arin lana kabula ron thua zuala zanin bak chu karin lan thei to don lawania an chan chu inuin mana ka lukhum pek che kha a hal ral dei maya kha nang ka hria rengna che hani vea ka hria rengna che om tak si rawa chuan katan om ziom to lo min hre thiam don nia ti pain a thutna tangna tho chuaka chumang mai chuna ral tariai re mai ni khata tang khan hoi khate ma arin lar le to lowa omara nen po hlim takin kanin komin room khata kan mule theita kan lom tak zetani lasinula kumsang kha zakwa somriat panga vel khani ta in ka hria lengpuya kaum lai nia lengpuya tanga khothang lam tuna airport ma lam to pa tun ma mun pui khothang chimluang lui hnara khwan herse muna oma herserat la chu sangalin an tlana sa khop maya tum khat chu kanu pakhat nen sangal chang turin kan kala aram chu ango dur thain a fian rial boka
sangal po ma taka nitlak mainan chuak thin ani jing cho ei khama kan kala amun kan thlen chuan thang te kan doa kanu chuan ka chak deuh inau phak sia achanga chundar som pahnia chuan thang te a chuan kan thu fel dun wang to ni tlailam da thum vela chuan ka chan na chak luk hi chul pikania chuda tang chuan aron risut sut maya ka chan na hnuai maya chuan ngalmal hi aron chuak ta her sera chu awang ripup maya ka silai ulbun chu kan kawa ka thluk top kan tuma ma se maktak main ka silai chu ka met per thei ta tlat lo maya thom dim takin ka silai chu kan check vela diklo chu om box si lo kan kaw lea me per kan tum lea ma se ka met per thei chuang reng lo mai sangal la chuan miron hnai tak deuh dewa ma se ka silai bera me per thei ani tak si lo wa chuan tingai na chu om hek lo le sangal chuan miron hnai ta ke ma wang chuan karima hriani che kang chu a hok dut maya chul piklama chuan atlan lu ta dai maya ka ui kher mai le atu ka chuan ka u chuan a man ta si lo wa ke ma in sangal chang tur chuan chim luang nar her sengo chu ka pan le ta ni amania ka thut na nga ya bok chuan ka thule taran maya tlailam da thum vela chuan ka chak chul piklama chuan an ti ta bor maya an tong chu fein aring hle maya achang le an nui hor mai ma se an soiro ka hre thei mi alo thung upain sachana hmuna hetiang thom hria thi chuan a hlotlin thei ngai lo an tia wangin hon mai chu thajokin ka hria ka hon pain tuna airport mun vela khuan sakhi sunhlutlante ka chang ho tamai maya amania ka sanghal mule ka theilo khan karil rula tlat mai sia ka tlom ngai riau mai boka ka ngei chu ka tum ta tlat mai ni atu ka chuan keima chuan sanghal bai tur chuan ka chuak le ta amun ka ba thlen chuan ama ka chana lam ni lo korkam le lama chuan thang te do lein chana ka son ta ni heta thang te ka do na hi le atangin fit som panga ve lai sang ania ka thang te do na hnuai chi a chuan ka lo na thing chu azar troi buk lut maya ka hnuai zon tak le chu a hlia wangin a mu hle thei lo wa her sera tla sanghalin atan na lai vele ro alang fia hle thungani tlalam da thum vela bok chuan amania tong mol thom ka hriat na bok chuan anon tong le tamol mol mai le hemi chuma in be thom ka hriat hi chu adang ta tlat maya me chho ve ni in ano chuan ngai no bein anala ni tok mai ano chu amoi ema nula mel thalu tok ongai no beilu tok hi ka chan ber mai achang le annui tun har maya an o tang ringot po chuan ngai zon om tak hi an ni sa ni engtik lai nge kan hnuai ron thlen man ka hrelowa ka thutna hnuai tak mu thei si lawa hian an om reng maya miron en chho ni ngei turani an o chu an han thian khara ehem an ron tia ka phuchiang kher mai le khayo saka chu tu hle maila lasi zol kher chu ka du lo berani tlat maya a chan chu lasi zol reng an laka tanga tal chuale hi thil har sa takani zia an soi ka hre to tlat maya kan noya chuan an ngei mai le o an ron thiana an nui har mai boka an o ringot po ngai la tham khopa moi le no ngai no be ni sia ka juk bi thin ka mu thei der box si lo an ni chuan min mung e chu ni phot maya miron chhai tlat mai sia ka du lo ber la si chu ka zol ve don ngei nin ka in hria kamang chu angru kher mai le han chungot donila kalona thingbula min tran khal tlat mai box sia hemi trum zet he chu kamang chu ang tak zet to ni karil ru chung ka tong trai mol maya anni la chuan min kalsan hnekin min ran chhai lung len an tu mani ti mai turin ngai no be em mai hian min nui her mai sia an o zonga nalin ngai no chu be ni tok mai kai ngai tu na sa hle maya he tiang reng chuan khoin min thim hnananga a thalo le zual don ngei mai anni la chuan min trin san chu an tum der si lo ti dan tur chu wang hle mai chuta kani mayang tin ka silai chu ka kauki a chuan ka bat nget sawa mai mi ching chungin ka chuk tangot maya kaming ngam lo ni ber mai
ka hmu chu ka hlau tlat mai a ka hmu chuan la si chu an hmel tha em a an zuna chuan uai ka hlau ani mai mi chhing chung chuan ka tawlh thlapur put mai a korte a chuan khawhei ngam lovin kara tur chi enin ka tlan che thla ni ber mai thui vak lo chu miron zui niin ka hria ka hnung lok loka chuan thawm chu an ran nei zela ma se ka hoile du mi alova tuna airport mun khu ka ran chua ma chuan ka thla muang lo hle maya mun pui kong ka chua china midang fe hote ka hmuta boka ka thla chu hamuang ve ta chawani khamini tang khan tun thlengin khalai hmuna khan ka kaldu ngai ta reng lowani kapu thilton kumsang kha chakua somret panga kumvel kha nia kanin dana tangpon kumsomni don chu aloliam vele ta fa hi nei ve nual maila anchang hi a kha deu wangin au palam ten nupui pasal nei an hun don to apo chuan fasen kan la poma lelam zong tak chuan kan chang chiat lo pha azia ve vi mai kanin dan tera kanin ngaya khan kan la ngara kanin chu kan thom tha zau zau ti lo chu kan la sa thale tam ya lawa aung ro ve tran to nen tlemin kan lo hul har ve deuh to boka in thar han sak ve te chu a hun viau to ni khat chu kan kho mar lam ram kan kho mun hlui ni thin kan khuwa tanga hlalu tuk lo phui nam chezol kan ti thin mai bor vela chuan thing zai tur ki tumin ka kala dai dar tam lo lamani bok nen thing po chu alo lian tha hlom viau mai ti chuan ka thing ki tur chu chawma chung zet chu kan zong kwala thing ki nan kar khat zet zot hun kain pe boka ka man mo lem lowani chofa ma hret chuan ngiau thing mar tha zet mai fit som pahni tumni vel chuan heina tor om vel chu lian lu tuk lo hlan nuam tur tho si chu ka hmuta ni kalung chu dum biao maya ti chuan chu ngiau kung bula chuan cho chu ka phak zui ta nga la cho ka phak khama chuan mei te kan zule te a chumi hnuwa chuan thing kit tur chuan kain buat sai ta ni khat em po kala bun ma chuan kapia maya chuan ar khuang rile al thom hi ka hrele thina atira chuan enga ka ngai than lo chu ar khuang chu aron hnai tial hin ka hreta tlat maya silai ka keng tho bok nen an ka mai thei ken rina wang chuan ka na tholai chol meu chuan ka silai chu ka chu ta ni chu ar khuang chu ka ve phei tham maya pen som ni em po kala pen lawang tia chuan kapia zolaya chuan akele akmul angong thleng chuan arang chi achia mul nei ma se atak le lu chu mishing pianang taka om si hi ka ba hmuta kamak ti le kaphuna salutuk chu ka tre chuak hi mai ka thil mu chu ar lo ni ta po ni se ar lian tak chu ani ve nge yang le mishing lo ni ta se te chhelutuk chu ni lowanga ka thom chua dan le ka ri ate chuan ka om ti chu a hredon ti chu a chiang renga ma se ka om ve ti hre om poina lang lowa ka kap to mai don mani chu le te ka ngai tu chuan ka thiang lawani ka ring ve deuh box sia ani la chuan min ti na tumna engma nei mel poina om si lowa min ti na tum chuan ka ka panga atum hran lo chuan ka tina lawang tin ril ru chu ka siam fel ta tok maya re vak lo hnuwa chuan ara le lampan chuan atek phei ta nul mai le a ke hniak vel ka ba en chen chuan ar ke hniak chu ni sia ma se atak le lu kha mishing ang box sia ke hian mu thiang lo ka hmuta ni mai lo mo tin kain ngai tu ta ni ka hlau thong thar hle maya ti chuan thingpo ki zom ta lo chuan ka ho ta nal nat maya in ka thlen chuan kanupui fanau te po an lo om thap to ti chuan ril ru nuam lo deuh chung chuan kan muta ni zanlaya chuan kholai li dewa chuan tra fai thom hi ka hreta kamu hil thailo nen ka ngai chu thalo tak zet ani nakin dewa chuan kan kom chak pa pulama chuan ron kai thota kan kho chung lai hol dewa om pinu toy boral thu chu min hril ta ni mak chu ka ti tak zeta hemi hnuwa hian engma chu kan tong zui to lem lo na ka thil ton chuan in zom na nei lo chu hrelo mai la ni khata thil thleng ve niya amak chu ka ti ve khup mai ka hlawani bai lk to chong ni som ni pakhat July sang ni som pahni niya aizol tangin mai te a ka chowa
mai te kong hi lai mek niin troi zo bula kham sang tak chu anna lai zo lo wangin kong ala tlang lova zandariat vela troi zo kan thlenga mai te le troi zo in kar hi kem som pakhat chaw ni wangin kal tlang katum ta ni kong hui lam chu ngopui troi wildlife sanctuary ani awangin ka kalngam lova kong thara chun ka kalta ni arua chu asur cher maya chhum chu azing na sa ema ka phone flashlight chaw eng ka nei bok nen fit khat bial vel bak engma mu thei lova ngopui ka then ma chuan law in ka kal zela khoi lui nar ngopui kong lai ho point sakean mu pho na ka then phei chuan ngo hnuai ti taka athim zual khop maya kong lai ho kem po ka pel thui viau to mai teram chin kalu trap tia chuan kadam chunga ka thil hriata kala hlau ber tur chu ka hreta ni boruak ron ho bel thut chuan min tiral tria engber nge ka hlau ka hre si lo dar som alari lo dewa kong thanga tang chuan patling thankin o ti hria zet mai hi ringmang khengin aron nui uar maya ngo chung chu a khok ngal rum mai bok ka hnung jang hi a hit ngal vek maya hlau lu ta wangin pen po ka pen hlei thei lova minute nga vel chu ka che thei lova ni kei chu ka har thut maya kan tlan ta tak mai ni kha mai te po ka thleng ma khop mai ka tlan che ta tang hi chuan engma thil han hria zom ka nei ta chuang lova ni thil mak tak chu ka hre ve in ka in hria ni silipar bun kepen thom kan hria thin kha bai a choi ren thlei kan no pan deuh lai mi to nia kan in bula kongkal cp rota khan kha to khan zanreya hian silipar buna kepen thom kal ri thlep hi kan chung kwa hian kan hra thina helai kong hi alun veng ringa tlangwal zanleng hot lai kal thoma ngain makti le hlau ena po kanin ngai lova tum khat chu sai chalam tangin vai hlo zuar kan chung te mi khwal kan neya aron thlen jana chuan kan mi khwal pakhat jok mu hil tha thei lo chu varanda chuan me juk paina pa thu chuaka hemi jan hi silipara ron kal le jan takan yang chu kanin pia deuh fe tanga ron pen phei thlep chu kan mi khwal pa chuan tunang hunami kal chu nula le tlangwal thom kal khotlai an ni nge yang lobi thate ang tin varanda thima chuna lo tol pheya ti chuan anon ri hnai tiala kanin zon aron thlen chuan silipar thom chu are ta mak maya tuma hmu tur chu anom box si lova apia koi thim china tang chuan ari phele ta thlep mai le tin atuk chuan kani line a soi ni ome ti chuan chu tianga no pang nen lama kan hriata ka chuan then omano pang dangte kan hril ve leya chu tiangin an chung te po ano hril chhong ta zela mak veang reng deuh chu hetianga an rik chua tak hluya chuan thenom khoweng zong chuan an lo hre vek to zoka tuber tangte an bi thlak thin thu te le an taksa hmu tur a ngai lo thu te an soi bel ta zela kan thenoma zema boka tanga aron pem thla kana sawa ve sha te phei chuan kan hena te hian a soya pona kan vok choda hi zantin mai hian bongin anlo a5 zel maya zanrei deuh hnuah chuan in kota bong bok ho chu an tho ta sung mai le tuber chu zim te in ka honga kair gan chuan ka bok chobel chu katin rana aron chu ka popang ka tiril ruwa bong ho chu phit deuh du chung chuan aron phei ta khop mai le ma se tu man aron tum ta reng lo makati deuh chu tuber kan hong zawa kan hoi chuak chu bong ho hnunga chuan molaron khaltu thom chu ka hreta tlat maya ama la chu ka mu thei der si lova hatiani tuna chuan silipara thom hi soi le han me bela han hria po anom ngai talova lau ome mo sang na sa ni lova amak ve ma ti thuwa karon ti thai ve mai chawani e enge niang le bai scam boy mular he thil thlen na hi la rei lova ma se ka soi chuak du vak lova min huat phaem lawang chu man kum julai thla ni tain ka hria
kan thenom pa hi kan sarnat na wangin a borala a boral zana hian keipo ina katlai war ve ni a boral hnu tanga ka hni hnu vela hian thawma om tana kanin hnuaya hian arin kan neya kan arte chu zandar kwa vela hian hlaune yang mai hian an rak vak vak maya arin chunga chuan an thlokwal ta vak vak mai ti chuan thil hanrum thlachor ri hi ka hreta ni kapa chuan azuk ena engtin ma anom lo ati mai zela ngai thatlo na em po nei lo chuan aron cholea atu jinga arin kazuk en velea kanar pakhat chu lubung hian alo let reng maya thisen farveleng ma motor om si lawa arthi chu kan paita top mai ni azan ni na hemizan hian kapa le kanu chu kan thanom te na chuan leng pheya a hun ngaya bok chuan kan ar chu an rak le ta chel chun mai arina kan tlan thla arwalin arin chuata chuan ar pali chu alubung bokin thisen far mu turam mi asilawin anlo thilengot mai ni chu kanau te bula anu te vakau turin katia hanron pheya kanuin ar han mu chuan amit menga tang chuan rin hlel nei ni om tak hian a oma hlawum em chu ni lawa ma se amak ema wang le ka thil ton ka thei ngil thei to lo ania wangin karon ser ve chawani kan thenom pa amboral lai vel tlangwal ho khohar in an ria lai vel po hian an varanda le an kom thlang vela chuan room ri han hre thina an thenom te po zan lai an mut lain an current le ceiling fan te chu ama chuan aronin onin arin off le top zelani ome